rap chung chanela hian kan lo lo ma che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuar thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che ma sangi po aizol ron chuang kai vele to a sang zwala nen chuan an in om deuh chat hi ani ringota ma sangi chung te po in sang zwala chu an yai vak bik lo wang le nun pa ngai ve tak ani awang chuan an in om dun po chu an en diam ve mai maya han dip dal na le han khwa khir na em ma sangi chunga po an nei lem lo ani chutia ma sangi aron chho tak si a le fa te hial alo pai tak box sia chuan sang zwala po in arang lamin in lak mai chu aril ruka a chung te hne na a soi ma chuan a thian pa rem tluanga chu aron ma sa zeta rem tluanga po in arang lama in nei chu tha alo ti pui viawa ma se puk lok to an ni awangin palai han tir ngal ngot mai chu adik ati pui lo hle a adu dan chuan ma sangi din mun hetiang hi alo ni tak sia chuan mi anga moi le tha po indon theilo ani to a tuna ruak lo ani ti shelo ma se ron lang chhuak le mai tur ani awangin mi in an ngai dan tur che u le an mu dan tur che u a kholo vek theya chu ba ka pathian po aza om reng reng chu wang chuan in la phot ula chumi nu a palai chu tir ta ula thazokin ka hria ti in angai dan chu sang zwala hne na a han hrila sang zwala po in isoi chu dik khop mai hetiang lampang hi ka hriat lo lampang tak ani awang ania palai han tir ngal po ka han rot ni chutia kan in da don ro ro ani chuan reirial lovin zan ina in la ngal ila a that mai chu kan thok chuak nga langa ani mai elom ani po in har satna anei chuangin karing bik lo kati chuan minzui ngal mayang a thamai lom ni ti in sang zwala chuan a thian pa chu a han zota rem tluanga chu lo nui kar kar pa in iwa man mo sot ve mole han soi le deuh phei ila chuan tuna kal ngal i rot mayang a han ti fiama sang zwala po alo nui ve var vara tak takana in tan chuan eng hun po arem vekalom ma sangila in nei tura ron ho ani boka nangma chi ania a nga cheni chuti ani chuan zan ina asirukla in kan thok chuak anga ani mai lom ti in rem tluanga chuan a han soi zoma ma se wa thon thut chu adik bik lowang kawa phone ma sa ang ati a phone chu atuai vir ngala hello ma sange omem kalo bilokang chu sang zwala kania ti in a han hrila ma sangi po in phone chu aron la thwaya ma sangi mo heta rem tluanga te in atangin ania kan inkar thu vel kha kan soi du na zan ina in la ila kan ti a enge ingai dan ti in a zota ma sangi po in an ro chu tha ati thu alo hril ngala chu ti ani chuan a tha ni chu ron thon thut che kan hre deuh sia kan ron phone ma sa che ni hi kan ron kal har lowang ani le o ti in phone chu ada a chu ei khama kan phei ngalanga ani mai lom ti in rem tluanga chu a hrila rem tluanga chuan chu ti chu itlang wal top zan tur ani to boka rui deuh phutin vakal ila engtin nge ti reng reng hria ta chak omolom mole ti in a han fiam zui bor pura sang zwala po zan lampang helkam ran chung chuan ho zai arel ve tari a sang zwala te thian dun chu zan lama chuan ma sangi te in lampan chuan an kal dun ta a ma sangi po shilok diam to ani boka atul zwal chu alo in siam vek to a ma se chuti mai chu angal chu arem mai lo wang le a chung te an om deuh thu pawang chuan tle ma zan rei deuh chu an ngak tari a chumi zan ber khera chuan ma sangi pa puchal chunga te thian za ho politics soila chu an tui phian le ngala tun lai zoram chet to ziate eng sarkar po mani tang ma hai na le
ram develop na tak tak an nei lo ziate party indu sakna alen thole ram rongan bol lo ziate chu soin an ti tui hle a party huang chunga inlom lu siakte state assembly session la chu in awmal phonan le mipui ma a chan that in chu na mai ani to ziate chu an soi chho zela kan than lal chan le an ti tur dik tak ramta na thatur le mipui te ta na tangkai tur dan te hi an siam tur ani nga ya session a pianga in awmal pho vak lo hian sarkar dik lo na le fel lo na te hi khalngil tu le troi om tu te hi ni tum ta jok se kan ram po in ma son nge yang tuna te chuan an dik lo na lai le an thil ti sol chang shim ang hian kan oma ramtan le mi puitan ma son na awang emani kan sarkar huna chuan chutiang khatiang chu kan ti ang ti in manifesto chang hi an ti tha a an tlinga atak mu tur om le si lo ti in puchal chunga chuan a han soya an then om pa puthua ma po chuan ani khop pasin hetiang renga kan ramakal chuan karlova zoram hian tluk sia thun ala nei don khopalom nakina phei chuan ram are thei tol tolanga na tho tur awan don mai ba ka le khathiam na mulo an pung tualanga atopa phei chuan revolution hi achuak lawang ti asoi thei lo ani hi ramtluk chet na bul alo ti ve bul boka in leng dang pukunga po in keika ve em mai pakhat chu chia chung chang hi ani sarkar sumnar ber chu chiala ka tangin ani a chu chia pe tu chu mipui te kan ni le a chu tiang anga in khai dia chho ani awang chuan chia pek that le that lo hian sarkar ati chak lo thei ani chu tiang alo ni chuan mipui te po in ramma son na tam tak kan kova ain ngati na alo ni ta a chumi in ashin tel pakhat chu ei ruk na chung chang he ni a mani poisa min ru saktu kan huat ang bokin kan tho tling khom lo ti ching pen tu chu kan hodon lom ni hetiang konga kan in ben har po hi angai tak zetin ka sia khung ramro pui america te khu han thlir ila tuna an president George W Bush an thlantin tir khan aram mi pui hne na chia chung chang asoilan na a chuan an chia lak thin chu mi pui tan aphur ri thlak lutuk ani lo nan ati tlem tur thu asoya an ram mi pui tan chuan a tha in donson po nuam viau om tak an chia la ka tam tham te reng nen ma se a thok chuak jok tu thalai rual chuan ram tak chiat na tur ani ai chuan ti in zudu hau lawa mole ami cheng te ho in elna berla chu ti za chu sarkara chia ka pe ve to asin nang engzat nge ipek ve to le ti te ania an in elna chu mizoram ve thong chu ke ei zo vek don ania ti hi kan policy chu seden muanga thon thu ang chau kan ni ti in alo soi ve thonga puchal chunga chuan lo tui ni ve in ni e chia chung chang hi chu apoi mo khop mai mizoram tan phei chuan heng income tax te hi be pui thla ka ti tak zeta ti chi mole ma te hi han la thei ila mi a hlo mil puin a khosa anga a in chung bung ruale a nei hlut zong reng hi a hlo mil pui che ani tur ni chu bak thil dang anei ani chuan ama kha a korop ti chiang takin alo langanga chu tiang chu alo ni chuan tu nge ei ru vak ngam to ang a khoi tu ten an tha zung to don si a chu ti ni lova soi war ringota mala ka omle si lo chuan engma sot na anei le chuang lowang ati a chu tiang ang soi reng chuan zan rei tak an menga rem tlong ate thian dun po in midang te ho han nga ngot chu atlai don lu to ka an hria ta wang chuan ho to om ta kalang si in engtin emotakati anril ruka ma sangi chu han signal pa in an ho sandera apia loka chuan ma sangi chu an lo nga ka ani po in real lovin sang zwala te chu azom phei ve wata man mo tak chuan
tu ma shet lovin sang zuala te in lam chu an pan tlang ta a sang zualan nupui ru ti chu an thepung chak khop maya a hria apiang la chu an ina an chuang kai ngal zel boka an in po alun thei hat hat hle ani ma sangi po mo thar ti taka thingpui siam le sem velin a buai zak zak hle a han veina lama te chuan tu emoten lo fiam zak tok la bo lo ani lami khwal ti taka a zak chu a sen tron reng maya chuti kara mi then khatin mowata na tlak donem engril rupumi nge ani tielo thlir tok la bo lo chutiang reng chuan mi chu an ji hut huta thenrol pol to ka khosa an ni boka in nei ni an hmanglok hi an ringut mai ani rem tluang ale than pui po sang zuala nu pui thar lom tur chuan an kalve a sang zualan alo mu chuan alo nui varvara an ron kal chu lo welcome pa in tiro u helam zong mi an tam e mai kan room lama i pheyang u anuam zo kang ati a room lam chu an pan tlang ta a sang zuala chuan than pui ne na chuan ma sangi chu a han in mel shep tira la in hrengai lo ma ni se an in nel ngal sar maya ti tur te vak a om lo boka ma sangi po in rem tluang ate thian za ho chu zom ve in an pali chuan an in kom khoma sang zualan rem tluang a hne na chuan nang ni po hi in nei ve vat ula tha in ka hria in zuina a rei ve to boka om lo po in ni to bik hleinem ani lom ni than pui a hanti phot ula muang marin mole ti in than pui chuan alo changa sang zuala chuan rem tluang a lam han hoi pa chuan nang hi nupui nei ilangam chuang lo ani mo ti in a thian pa chu a han fiam zuya rem tluang a chuan sang zuala zo na chu fiam thu ti tak hian a han chang zuya nang ni ero chu ti hian in han in kol ani phot maya ke chu ka soitak ang khan ka du tui khopa ngai zong ka nei ti wangota nei hi ka tum ve hleinem ti e soi pa chuan than pui chu a han mel pa khera than pui chu alo tum deuh bara sang zuala te pahnih chuan than pui tum mel an han mu chuan an nui dun hok khoka than pui chuan keipo ngai zong nei ti awanga ngai zong te nei khel ka tum bik lo alo ti elve boka sang zuala te pahnih chu pumna urin an nui duna ti hian rem tluanga chuan a thu soi chu a han chhun zom le a kanu pui tur chu ti hian ka han sam ve ange tlema koma han tam chho ve ta ka chuan du tuite po hi a olta ni in ka hria a han ti a than pui kut chu a han vuan ren rona ani la chuan alo thing sok soka nget tak chuan a han von saka ti hian a han sam khum chiama in nei don ta ka wang maya ti ve to ro u in han ti thazen mai hi ngai tha ka hre om tran don hle in ka hria nang ni po tu na hian in thenin midang han jong du le ngat ma ula in du ang chu soilo hetiang taka in hmangai ang hian midang hmangai tu hi in hmungut na mo chu le chutia sang zuala te han ka lek ma saka wang chuan than pui po nui za boxi in sum trewin a oma enge nina vei chu le ti apuan ven soi ching chunga nupui han nei ngot la thil ti chi ani boxi lo ma ni lam in pe lo chu thusan ni se nupui nei kher hi chu pahni in thurwal phot a han nga ya thurwal pui tur la chu mei che ngai zong ringot an thaber boxi lo chuta chungte ve in lungrwal alo ngai le zela biak in dar khon rik ma hian ti tura pui atam em boxi a soitak ang khan tum thum zet mong a han bol china chuan kan lo senior viau to ani ome kumatam tol tola kan du tui tol tola te na hrui le buk lung kan khai fir tiala tuma te tin zo aram kan nei lova chu kan te na ngai ve ka min te tu te po in ke ni ai ma in min lo te tling lo le ngala khwa zong avar lo te mi ti dana lom tia ria buk thing fam ngot la chu thil ti chi ani si lo
dam chung thil ani miaw wangin sakmelin zirlovin mulphur cheve te ma ni ila ngun taka en nu a tha ati zong zinga tha ati zinga katel ve miawa chu wang chuan du tui thu hla a zong thiam ka changin ka hria sama sam lo ta om ngai nem mo an ti thin ve bok khamole bible in fa in anu a chhun ati awangin anu mi zia tongkam chung le khatte laka aril ru then om kho veng te a soi du dan le a pasal a za thiam dan te chu kanupui tur chuan a chhom tel don awangin anu mi zia chu ka thlir ngun hle photanga sum le pai le in le lo entel ran mi an ni chuan ke chut la sa an ni po an tling bik lo bok ko shan le khotlang chet ni atel ngai lo chu kan hual suat ve khang langa chuti rualin ko shana in mang tak Sunday school zirtir tu KTP member ni si ko shan in khom ngai poimo lo le in khom ngai poimo lo te chu an pon lam in cheina le nel omna te chuan chungril lam thatna akeng tel lo ti a hril fi angal wangin an tan vacancy om lo shim shim chutiang bokin biak in chunga kuwa thelret le thil dang ei thul mi lo te le tong trai la ya hoi kwal shruk ching te chu eng ang po a in ta rim tuin zai po la ring tak takin zai ma se an tan mun ka thin lunga a om chuang lo a han chol data thanpui kut chu a met deuh sala ko shan le KTP program pia lama interactiona amen le halului chum chila zan khotai rek thenga wak dek thin an ni chuan ka phulawa ka ngaya an lama mit ka sei chin ngam lo tun lai kho vela suma har sat viau wangin moi mai chei lutuk le kor thar nei ngun lutuk te chu ka economic din munin azir don lo wangin overdraft min nei tam tir tu an ni dona chutiang mi nei ai chuan chilput chunga thirliam ka thlang jok bok piang thar chu soilo lum ni se mi padu zong ama a hri thlak la ni lo le ser ala ti ching pen lo du zong aya mamo hria a pasal ta na nupui ani hril kher ngai lowa ruthi anga a pasal chau ni lo a pasal chung te po nei tel vek thei thorim na tel lo hausak na nwal suata endong ngam mani taksa chau ni lo in le avel vong fai pe pasal te ta na lallu khum tling zo chutiang mei chia ngei chu ani ma manu tura ka du thu sam chu ni ti in a han phu chuak ta do mai chu nui zata la in thanpui po ain sum thei bik to lo anui ringa chuan atanga chutia anui dar lai chuan sang zwala nu chu aron luta in vanui na save mole eng chu in han soi khom hlom chu ni mo aron ti a ma sang chuan kanu ti a piremi kut lo von sakpa chuan alai chu aladom vonga thanpui mel a han en phei chuan anui ti za zwal tu ani ting si a sang zwal anu chuan in ho mai a thanpui ma sangin en hian thingpui wa boi pui le to ta che u ati a chwa san le ta daya thanpui te pani po chuan an zui chuak ve ta nga la an chwa nu chuan sang zwala chuan thanpui hi chu a felina tha mole thilchin chang hi a hria in aman thiam zung boxi tuna po ma sanginen la in hrengai po ni lo hetianga a han kom tlang nel thei ngal mai te hi amak katingot mai mei chengai tu om chu ani lo mole iwan nei ngotin ka hria hetiang mei chia i han tong hi iwan nei hlia ani ti in remtluanga chu a hrila remtluanga po chuan a thian pa thu soi chu aril ru chung tak chuan dik ati hle a thanpui mi zia a han thlir hian du thu asam hlia ina hria a i soi chu dik khop mai ani hi chu khoya po cheng se angai tu om lowang a felin anung changte hi han thlir ila adu omin anu hlia maya han soi sel na thlot hi a om lo ani ber mai keipo in ani ka han tong hi van nei ka inti tak zet asin rim tuanga chuan alo ti ve a chuti lai chuan chaukalama chuan omi tong thom chu an hria a reilo te hnu a rim tuanga te chu chuan omi chuan avapo ve thuaya
in ngei om ngot mai mi te po lo nga ve tur lom min local san de ya karon en phei zewa nang ni la in local dai to boxi mi in ti chaw zo ve kalom ti in rem tluanga chu a han chwa chhal ngal mol mola in sum ro kan lo ngak reng che a ti in rem tluanga chuan a han soya a kut chu alo man saka ingei om ibula po ka thudu donem ni ti pa in rem tluang bula chuan a thu taw ve bura abula thut vele chuan rem tluanga chuan alo kwa thuaya iron thlen har thu hi kan lo soi dun me ka nang phei chu achang tu no ber tur ini le ngal hei sang zwala hian mo thiana tan man che adu le ngal ma sangi la in thian han som mai tur anei lova enge ingai dan ti in chon omi chu a han zota sang zwala po in ni e hei kan lo ring top mai che sin alo ti ve boka chon omi po in an som na chu lom takin alo poma tak tak mo ke ni ve ngot te chu kan tlak donem ni in ti tlat chuan kan hnial ngam si nang alo ti a ama po ahlim hle ani ti a mela chuan aron lang chhuak hiala sang zwala po in rem tluanga chu thiana tan a man ve don thu chu a han hril boka chu chuan omi ti phur zwal tu ani sang zwala chuan aril ru te te in ti om tak kan lo ti ani hi ati a chuan omi chuan rem tluanga ne na in nei zok tur ni ila kawahlim le zwal don em alo tiril ru ve boka chuti lai chuan thanpui te po thingpui choin an ron luta enge mo in lo soi kho ma in vahlim ve min lo rel te hi ani lo mo thanpui chuan a han ti a phar thei chu ni ula in phar na savia wang kan lo rel hrep chewa chuan omi chuan fiam thu hian lo ti a tak takana chuan omi hi mo thiana tan kalo som me ka ani po in a hnial lem lo boka kan hmangang chu kan lo ti dewa ibula po ma sang ka soi to kha ti in sang zwala chuan ma sangi chu a han hrila ani po in chutia adu te chuan alom om khopang chu phailama om tam ngang kan ni awangin thian han ko pul fu khi ka nei lem lova nangin ilo pom the ni chuan a tha ani mai alom ma sangi po in alo ti ve the na thanpui chuan omi chu han kom hlim dan le han chai kwal vel dan chu thiam ati le a alom tok chu in lo soi thiam mange aron kala athin rim te reng nen tun ala chuan aka po zen ila min se om tap si lova alo tiril ru a khwate po atlai lam deuh ta ka chuan an in leng te po an trin dar deuh vek to a tlemaron kal tlai deuh chau chu an la om chun ala om chuna te chu an ni to maya rem tluanga te po tlai lama chu e ngal tura an ti deuh tlata wang chuan in lam holovin ei rongan bola thian za ho in mukhom ti taka fiam thu tho in an nui tlang ham renga chutiang taka in kom ngei tlang an ni awang chuan alo mutu te po in mak an ti hle thin ani chu yan pe fel meu chuan ni po khothlang lama aliam ve trep to a chu yan siam ma chuan chung khat pa ber punga ka chuan thu tlem soin tong trai na hun a han nei ma sa zeta hei ka fapa sang zwala le ma sangi chu tuna hian in han in kol chu ani phot maya kan soi rem ngei po ring ila ka soi tum tak zok chu mihring nu le pa a kan in siam hian apoi mo ber chu in hmangai ton na hiani chumi tel lo chuan nu pa a in siam thei lo reng renga ka du alom ti awanga naupang chethil du taka ngen chot chi la ani lova kum khothil tur ani tlata wangin film khurpo angai reng ani ma sangi po nula fel tak ani angti karing tlata iche jiale inung chang han thlir hian nula ho takemo om her tak chu inilawang ti po karing chu wang chuan in chunga hian beise na thui tak kaneya christian chung kwa po in din ngei ka beise abul tan thathi achan ve zo tuk kan ni ti hi hrerengang cheu ati a tong traina anei zui nga la punga kan hun aman zo chuan chu ei chu an siam ta nga la puar tak le tlai takin chu an ei tlang ta hloma chu ei khama chuan ho ngal lovin rem tluanga te po zan rei tak thleng an lenga rem tluanga po
an hma loka college sport lo om tura tan chuan a in puah cha ve so sowa pula in thenin in ti siak na chi hrang hranga in el tur an ni awangin pul tin mai chu an in el hlom hle a rem tluang ate pula chuan thanpui le chuan omi po an tel ve a an urlok ang ngei chuan an sport hun tur po chu aron in her chuak ve ta nge ya pul tin mai chu a hmeye pa in moi nai taksi in aw nom na chuang hau si lo hian an in aw elvel thina pul dang zong a in an ti tha chung chuang reng boka in fiam na zong zonga chuan champion ni na po an hau phata renga in fiam na chi hrang hrang an nei chung zongin thanpui le chuan omite chu rem tluanga chunga tlak lum lo hlavin amamo ang chu an lo ti sak zung zunga chuan omi phei chu rem tluang le thanpui an in kop deuh hleka a hriat awangin tran ala le zuala ma se rem tluanga tan chuan thian tha anglek ani si atop nia chuan in fiam na lampang chol sanin in ti hlim na hun an hmang ve le thunga chumi tum chuan an zalen veuna in a hmeye pa in han interek sang le han roi buk buk mu tur an om me lova an nung chang amoin an zirtir tu te za tak le an thu ngai chang thiam takin an khosa hloma an college po an ti hming thale ani an zirtir tu te po in zirlai te chu an fakin an in chuan pha em thin mi zinga han soi vel po nuaman ti in an in chuan pha hle thin ani tlailama chuan college sport kharna hun mang turin hola chuan an kal khoma college principal purwal khuma chuan thu soina hun a mang boka tunlai thalai te nun le rui hlo hluar to zia te han mu in ati lawa hlei po kan thalai zinga kan om mang to lova nula tlangwal tran chho dek dek to chuan rui hlo khoi tura kan in ngai taringot te hi thilwan doi thlak takani khovel ram zau jok le changkang jok te han thlir ila kan ram mizoram kan hriat ngai lo rui hlo changkang tak tak te an ching war hle ti po kan hria a abik takin america ram te po christian ram tia in chhal ve ngam an ni a rui hlo khoi chungchanga an ram mi cheng te an bang bi khau chuang lova ama ero chu an ram a hausa in ami cheng te po an nei nunga lo ti ma se a om lo lem love keini ram ve hi han thlir ve le ta ila india rama po state kilkhor berle te ber lein to del lo rama hian kan khosa ve a thomno po nei fum fe to lo ke kortela chu among bel trip trup to rui kalpo kal thalei thei to lo le ngalina khovel ka chen don kan lati hi chu nui po atiza phalo aza in aza thla kani chumi ka han soite du na chan chu keini abikin helaya zirlai te hetiang lam konga kan han filim thei hi awan nei thak le in ka sia keini helaya local khom ho po hian kan thalai puite rui hlo an khoina konga ma kan lak sakin an nun thlengin kan khal ngil sak the ni ti sia in kan ti ve thei chuna chuan tran kan latlang tur ni tu ma ti a khek lovin kan chan puala theu kan da tur ni atop pera tan chuan christian ram kan ni a kan christian na hi mi hmuah kan choi moi thiam tur ni india nampa father of the nation ti hiala an ko mahatma gandhi meu po in living Christ means living cross without it life is a living death ti in alo cham chok hiala christian po ni lovin chutiang tong kam moi takte an phu chuak thei ni chuan ke ni christian in ti ngat te phei chuan kan ti thei lo bik donem ni voina hian helai ron kal khom zong zong te hian tran I han la thar le te ang u kalome ti in asoya kut beng thom po a thahle zirtir tu dang te po in thu tha tak tak an soi boka zirlai te po in hlok pui an in ti hle a hetiang angkonga seminar nei hial te po tha in an reveka chutiang chuan kham lo takin hun chu an ti top ta a chumi nu chuan hlim takin chon ei tlang ta a hemini hian a then tan chuan van nei na an ruat lain chuan omitan ero chuan lungai na hapta thlen na ni alo chang ta si a mi te chu mani in lampan tur chuan an ho sang sanga
chuti lai chuan chhuan emi pawh zunram thiara akal bo zak hlanin rem tluang ate chuan an lo ho san daya rem tluang ate a hmuh phak tak mai lo wangin midang rual chuan a ho ve ta a in lam chu apan ding hal char chara akal rual pui dang ho pawh ngai tu chang lek lo chuan chak takin akal hlok hloka a man mo em awang chuan a hnung lama tanga an ron fiam zui pawh chu a hrelo reng reng ani chutia man mo taka akal lai chuan a hma loka rem tluang le than pui kal dun chu awa hmu a zoite te hian thu an soi duna a hnung lama chhuan omi ron kal pawh chu an hrelo reng renga chhuan omi pawh in va pawh tamai lo chuan an hnung lama chuan an tong chu a han ngai thla a an thu soi chu a hre rei ruaya tlem a hriat chian le thei be sein a han hnai sawa an hriat ero chu hlau le a chuti rualin an thu soi chu hriat kim lo hlau tak hian a beng chu ado kara chhuan omi chuan a om dan chu in thiam lo hlema se rem tluang le than pui om dan chu in ngai zong anga om deuh tlata a hriat awangin hetia an thu soi pawh hi ngai thla ani renga an thu soi te chu hrevek lo ma se a hriat chhun te chuan a ril ru atina em ema tu hriat pui lo chuan a bianga mitui a ron luang ngai ngai ya han tra vak mai te chu a chak hlia hlia a alo vei ruk le mangai em chuan leng dang zun a uai san ta si than pui nen hian lo in kom fo thin ma se han ngai bel tur em chuan a om a hrengai si lo chutakara abul tak nya la po tong han nei zui po ala nei si lova ani la chuan hun kha le chena ta to kumpui ling let don alo vei ve tak meu ani si a than pui hian rem tluanga chanchin zot fo thin ma se hetiang lam konga kher chuan an lo ni ruk aring phalo reng reng ani rem tluanga tela chuan an hnunga mi an thu soi awanga ril runa ngoya an siam po hrilek lo chuan lungrual takin pheilai an vor dun ani taksi a thui tok fang an kaldun hnu chuan taxi chu rem tluanga te chuan phar dingin an tlan liam ta daya chhuan omi chu ril runa tak le mal tak chuan akal nga wa apian van duai zia le mangai na konga awan duai bik zia te chu angai to in alung a chengoi ngoya o thina khonge itur chu o than khonge inhe na chu engwanga kanun na hi zo reng emo ini le hetianga nun chu katan omzia anei talo kalo hlim ve na zong po chhum rei lo te lo langa ral le ta anglek ani si a mi te chuan damlai pial ral an chen lain ke ve chuan lungai le mang angin ka hun ka mang ani si a mangai na hian katan omzia anei lova dam hian katan omzia anei heklo hlim na hian kachunga thunei na achang lova beisei na chu tuarna achang ta si suang to na chu a hun lai chuan nuam viau ma se beidon na ti sei tu mai achang ta ti in ril runa takle mitui tla zoin a oma angai tu na chu akal dingin aril runat na chuan azem ne em wang chuan akal na lai po alo hремang lova anung lama motorin hon aron me rik tuar chuan ati phudeu zoka akal na lai chu a han en chianga konglai taka chuan akal hi alo ni a akhal tu pa la chuan kong iwa en lo em ve motorin a chil mai tur che sin konglai an kal ngai lo mei chezan wak hi in mol lutuk aron ti hrep le ta ngala chuan omi chuan ngai dam dil chu du viau ma se KS rongkai anglek leka aron tri tawang chuan angai dam dil tum na po chu a thul le ta daya ngoi reng chuan konga kian taringota chu motor chuan tlan pel tamai lo chuan apia loka han ti dinga chuan om ti ri chu a han hre zuya chuan omi chuan motor bul awa thlen chuan kongkhar chu aron in honga chuan omi chuan tu chunimo tia motor khal tu pa a han en nak chuan high school a akal laia aluna aron lut ve pol som zer lai rem ruata alo ni renga high school akal lai kha arei ve to ema wangin rem ruata po chu alo hai lek lek to a tuna chuan rem ruata po
sarkar na thok ve to in PWD ya SDO ni in lunglei circle a thok ve a na athiam awang le afel em awang chuan hotu te po in an du sak ve a chuan amin remruata a han hmu ta ka chuan motora chuan chuang lut ve in khoilama nge ikala kanwa in muzan ve a han ti zuya nia office dor pa in thiante ina kaleng kwal ngala duain ka hot lai ta ni hi nangjok enge iti a zan zana te college te ikalem ni ti in remruata chuan a han zot zuya chon omi chuan akal thu le an college in sport an nei awanga a ban tlai thu in alo changa remruatan a mel a hmu pal a hlau em awang chuan a kun deuh reng boka amit tui tlak na te chuan amit ati bui deuh luk awang chuan a hriat a hlau em em ani remruata chuan chon omi chu a han fiam zui bor bora chuan omi po peile peilo hian a han nui ve sham shama a tong tlem hle boka remruata la chuan chuan omi ril runa na chu sheve heklo high school a inung chang angkha ani mo ila put reng ilangoi choi tlat a han ti a chuan omi chuan anyang kalatong mo e mai alo ti fiam ve a chuan omi te in an then chuan omi chu a chuka lom thu hril pa in chunga chuan alu san ta daya leng lut tur po in asom ve lem lova remruata chuan ami zengai ala pai lo hle mai tiril ru chung chuan atlan liam ve le ta ngala in chunga lu rual chuan omi chu bedroom lama atlan lut ngala anu in ilo ho to animo tia azo na po chu chang lovin akal pel sandaya khuma chuan abok thopa atap ta zoi zoya aril runna lu tuk chu avial ngoi mai ani anula chuan omin azo na po chang lova akal pel da yawang chuan angai thalo chu chuan omi pindan lam chu apan phei ve tangal wata anu in chuan omi omdan a han hmu chuan apan wata engti zange khatia ngai oma engi omzia min han hrilte ti in azot ta chula anu zo na po chang lei theilo chuan omi chu alunga chia a anu chuan duat tak hian a han poma enge in college a lung oilo na ineyem ni ti in azot nan le a anu bula chuan engma zep anei ngai lova in po takin anu nen chuan an om thina wang chuan a har sat na zong po chuan omi chuan a hril ta veka chuan omin a omdan a han soi chuan anu po chuan a hriat thiam pui em a pithan chungi chuan a fanu chu duat tak hian a han chul heu hewa panei to lo an ni awangin a fa te chu aduatin an har sat na soi te chu a hriat thiam pui em thina ni pa chanchang takin theito pin a fa te a en kol chowa patam tak phei chuan tluklo ena an en ani ve renga zana po chuan chang dang kan lovin pithan chungi chuan a fanu chuan omi chu a om deuh chata mi te po in ator ang chu an tor ve fo thu te har sati taka an tor chhuah thin dan te chu a hril miala ani po in anulat laya alo tor ve to thu te chu hrilin rildam tak le chel taka om turin a fuya chuan omi po in anu thu soi chu dikati in zom ngei po tha ati hle a tun maya zom har sa ti ma se zoi in atuar chhuah ve ngei a in ring tlata chuan omi po chu atu ka po chuan college kal lovin in lama a om ni leng thaka a hmalam hun tur te chu ngai to neu pa in rem tluanga chu aril ru atangin da bo ram atum boka chuti rualin chuti maya handa bo theila ani bik si lo ngai to lo atum po le omzia anei lo ting mai ani si a chutiang kara aril ruwa handa bo tum don ma se college lama anla in mule lo theidon si lova han muta se engtiang takin nge aril ruwa aron thar le ang aril runa ron thar le tur chuan atimwal pho mayang ti a hlau bok si a beidong taka ain ngai to lai chuan aril ruwa ombo mai tha ti na aron oma college po kalzom to lova ombo mai chu atum ta zoka atum dan chu anu hne na thlen ve phut tha in asia a anu po in arem ti pui nge a be se ya zana chuan omi chuan atum dan zong chu
anu ashil taveka chutia afanu in rem ruat na a han nei ta ka chuan helaya ril runa reng renga omtir ai chuan ombori chu tha alo ti puya lunglei lama ani te in lama om tur chuan thu an titlu dun ta a reirial lova kal thuai thuai adu awang chuan ticket te po muang chang lovin an la ngala phurwak lo chuan lunglei lama kal tur chuan a in puah cha ve ta a akal ni tur aron then chuan night bus a kal tur ani awangin muang changin a in siama anu chuan a in siam pui ve mol mola an in siam vel lai chuan kongkha run kik thom an sia a anu chuan tu nge lo va chhon te ti in chuan omi chu a han tira chuan omi chuan ngai tu amang lo hian kongkhar lampan pa in lo lu dro u a han ti a arin lo deuh main than pui le rem tluang ate an lo ni renga ama la chu a phu deuh zok nge nge a om dan chu tidang lam le vatin e nangni in ni mo lo leng ro u a han ti a rem tluang a po chuan thut na a han thut pa in kan ron koi zokania college i ron kal box si lova idam ta lo emo kan tia kan ron tlo koi pa chenia ti in an kal chan chu rem tluang a chuan a han hrila kadamalom ma se a soi lai chu top chota a in ngai tu a har le vatin noi loi sham sham chung hian zin katum dewa kanite andam samlo wangin min ron cha si a lo thei lo na wangin ka kalangai don ta ani hi ti in zin atum thu le zin atum chan chu dotin a han shil zaya final exam kan nai veu to si a iwatum laklo ve exam zo a te azin theilom ni kaltum lo mai ro iti ui om to e mai rem tluang a chuan a han ti a chuan omi chuan rem tluang a thu soi chu dik ati ve thawa ma se ani ne na in nim nai reng chu tha ati lo ba ka a fel tho arina wangin i soi chu dikalom ke po in ka ui ve khop mai ma se ui thei din huna ka ding bik lo ani hi atul na in min nang miao si a ti in chuan omi chuan a changa rem tluang a chuan han ti vak ngai na a hreto lo hle a han thlem ngial atum po in alo chan thlak zel si awang chuan ngoi a chu tangota than pui la chu alo ngoi tlata rem tluangan a han thlem lai po chuan alo tong ve reng reng lova chuti kara chuan chuan omi che zia a han mu phei chuan azin tum chan chu hredeu war hian a in sia a chuan omin rem tluang a mel a han mu chuan aril runat na ron tho thar le dona a hria tawang chuan chaukalama thing puilum tur chuan lamin akal tadaya akal bo hlan chuan rem tluang a chuan than pui hne na chuan min lo pui ve tur alom i lo ngoi tlat ringota ti in a han chua chala than pui la chuan omi om dan a han mu chuan dan chi ani lo ti ringotin a han changa rem tluang ala chuan omi om dan chu man ve thiam hek lo le engwangin mo aron ti he ho a than pui tong le ma chuan omi aron lan ta ka chuan an thu soi lai po chu an ti top ve ngala than pui chuan omi om dan chu aman thiam ve ve ka wang chuan a khongai zok le a rem tluang anen thian angin lo in kom thin ma se aruk takin alo ngai zong ane ti a hai hau si lo ma se rem tluang a zokin thian anga alo en awang le hetiang lam konga akom lo em awang chuan omin a soi chuak ngam lo chau ani si a chuta ani an inkara alo tla zep le zel nen hetiang hi thil om thei ani awangin ama zong po khan chuan omi po thu azot thin kha ani si a tuna la chuan kho atlai zo to si tuna han ken le don se angai ngam to box si lo chuan omi chu aruk tak chuan a khongai ema chu ba ka an inkar ti buai tum me alova ama zok in thiar filim a han tum le zel chu angai san pha in tluk lo po a in ti hle ani pi than chungi po room lama tanga ron chwa pa chuan tu te nge ni a hei siam tur ang chu ka pe felani mai a han ti a rem tluang ate a han mu chuan
nang ni la ani reng chewa in varon leng du lo ve in thian nu la chu azin bo ngai ta si a ngai hle che uma se kal lo thei lo din huna ading si a apoi ngot mai a han ti zoma in ron kalta ka chuan a thla te po in thla don lom ni ken tura pui anga viawania ti in a han som nga la ti tur dang te vak chu kan nei lem lo man lo thu po om lo ve amai ro chu exam zo lampang te chu ni thei se akal bo chuan a in exam man don si lova final exam la kan nai le to si a kan lo ti dewa zir chan ber zo lova han om chu a ui om hle lo mo rem tluanga chuan a han ti le shama ania lom a lo thei lo tin ni ke po in exam te chu han zo phot se ka ti nia tum angin a om thei bik lo ni hi nangnin a ai in o to mai niang chu pi than chhungi chuan a ti a rem tluanga po in sot don chuang a hriat lo wangin a soi zui du ta bik lova chuan omi chuan rem tluanga te chu thla tura anun a han som ta mai chu adu vak lo na a an in mu top na turte ani to awangin rem tluanga bula om chu a thla hlel ve ngoi ngoi ani si a reilo te hlim na po atan chuan a hlulu tukani aril ru te te chuan o ama ne na zin dun turte chu ni don ila ava han nuam don em chuti huna chuan tu dang ngai lo ten lai tual kan leng dun to anga mangai na po in omzia aneyanga tuar na po thi na thazar nuaya chau aleng to anga be sei na chuan call a en pui don si a ati a chutia thil dang dai angai to lai chuan anu chuan mami hanin siam tan la hei in report huna thleng mai don ala tham ang reng sia taxi in kan kal mai don nia a han ti a chon ami po in bedroom lama chuan lutin a thom no chu avala chuaka an in pe no chuan taxi la in zema bok lam chu an pan tlang ta a than pui chu atong tlem hle a chuan omin a han biaka a chan ti mai lo chu atong lova ma se an ngai bel tur ang chuan a mela atilang chuang lova rem tluanga ero chu eng vak han ngai bel tur she ve heklo eng emosoin a phul bol renga chuan omi po in ti hlim lui tumin anui deuh renga chik taka en tu ta ni ro chuan hairual lovin hlimna kara lungoi na mel lo in phum ru chu chiang takin alang thunga than pui le pi than chhungi ero chuan chu an mu mai ho lova bus station an thlen chuan booking counter a chuan an in report nga la ticket te an endik nu chuan waiting set a chuan bus chwa hun an ngak ta hloma rem tluanga po in chuan omi a hanjin bo tur chu a ui ve hle a reilo te a kal mai to tur ani awangin atong tha po a tho to me lova chutiang bok chuan midang ho chu an tong tlem hle boka rem tluanga tan ngat phei chuan a thian kom ngei ber le thu chia a tha a thlen ngam ve na college alu tan tira tanga a kom ngei masak ber le a thian tha ber ani awangin a han kal bo san tur chu a han ngai to phei chuan alung leng lok em ani anu tling ber pi than chhungi chu ron tong chuakin hetia nga ngot mai chu arei du don mai darkar khatlai hun ala om boka thingpui te kan lo wa in don em ni hun no kha pa ani mai lom ti in a han som hloma rem tluanga te po in han in ti har pa na po anyang chu ti in an lo nyal ran pa lem lova restaurant lam chu an pan tlang ta a hun te zong han dan chi rual ni hek lo le kar lova chuan omi te po chu an kal don chu ani ve ta reng maya bungrua te chu an han lota bus po arum vut to a chuan omi chuan aruk tak chuan kal chu a hre hle a kal le lo tak chu anap ruma bungrolot lai chuan zunram thiarin chuan omi chu akal bo zoka rem tluanga chuan azui ve ngal vat boka pi than chhungi le than pui ero chuan bungrua chu an lo bai pui thunga hemi tum zet thi chuan rem tluanga po in sum har ati in a han kal tak tur chu angai ngam bik lova
min kalbo san chu itum siamo I omlo te chuan engtin nge ko omta kang nang tluka ngai na thi tuma ka nei bik hleinem kalung len tur zia te hi min don pui ve lovem ni I thul le thei mai lom ni inu hna chuan ka soi pui mai ang che kal lo mai ro ala ti zui lom lom thawa chon omi po mitui parol piau chung hian rem tluang ke po in nang ne na han in kom reng chu ka cha kalom kalbo san che hi ka hre em sin alo ti let ve boka rem tluanga be sei na chu ron tho thar le in chuti ani te chuan enge tun tut tut a zin ngai muang chang po in akal thei tho lom exam te hi han zo phot ila chumi nuwa po ikal thei tho lom a han ti le a I shelo e mai kal lo ka du rualin kal lo thei lo din muna ka ding ani hi hrethiam mai ro ti in chon omi chuan a han hril non le a chuta rem tluanga thinin atwar ta lo I du le kal dai lati nia I thu lom thian anga po min ngai lo ani hi ke po in ka ngai to bik lowang che a han ti chhum deuh maka chon omi chu amit tui atla zung zunga tong po atong hlei thei to lova rem tluanga la chuan ama po en lovin khodang a hoisan dai mai si a chuti lai chuan bus chu kalmai turin a room ta vut vut mai le hon chu a han me tuar tuara passenger ho chu an lon sang sanga chuan omi po chu anu in aron auta ka chuan rem tluanga po bele to chuang lovin akal san ve ta ngala thanpui chuan chuan omi mel alo mu chuan a khongai le a amit tui atla ve hiala mel hlim tak mu tum sham sham hian a chibaya tluang takin ikal don nia mangtha le ti in a han thla a nangni po mangtha ule ti in chuan omi chuan alo chibai let ve boka basa chuan alon san ta ngala asita chuan ril ruha mel tak hian a thu hnoka rem tluanga ngai ngam lo chu ron tlan le in bus chu awa pan hnaya bus bul awa thlen chuan rem tluanga chuan chhon omi chu a han awa mitui parol kyang hian chhon omi chu alo da ka zoidam dap hian min ngai dam ro o ikal tur hi ka ngai ngam thlot lo awangin ka thinarim thut ani kha ka thiam lo vekani ti in thupa a han choi nu no le a keipo in ka soitak ang khan kalbo san che chu ka hre ve thawalom atul wang chawani min han hre chuak ve thin don nya o chon omi chuan alo ti let ve a te reng mai ka thei ngil haup lowang che ti pa chuan rem tluanga chuan chon omi kut ron lang chu alo won saka bus po chu akal ve ta ngala rem tluanga chuan I miss you ti in a han vaya I miss you too ti pa in aron violet ve a an tlan liam ma chu aron hoilet trok troka achun zom na hi naktik zana ilo chang le don nia min ngai thak saka wangin kan lo me